CM hi luhchhuah kan tum reng lo luhchhuah chi pawh ni lo security hi a tight lu tu ka luhchhuah kan tum lo chu wang chuan kan luhchhuah kan tum lo wangin le voini a pawh hmuh thei kan in rin lo awangin ni zana kan lekha pawimawh te kan PR te kan lekha pawimawh zong zong hi CM ha hian kan lo thelut vek to ni chu wang chuan CM hi luhchhuah tum kan ni lowa peaceful taka voini hian adok high school te provincialise min hlan ve ngei na tur hian voini local khom ve mai chau kan ni chu wang chuan khatiang anga thudik lawan the dar kha poi kan tia thudik kan on tar langa ni CM hi luhchhuah tum kan ni lowa luhchhuah tum ni la ni zana khan lekha kan pe ni alawang ni zana CM te cabinet minister te le minister of state then khatte kan lekha poimo kan application kan deal na hi kan lo pelok vek to ni amaro chu voini hian council of ministers thutkhawm ani dona vain tilayan kalkonga kan du na te kan lo thlen theina turin poster nen placard te tarin hian kan lung oi lo na kan du na te kan lo lan tir mai chu ni e ole hei voina hian kendi aduk high school Mizoram hun sak sang aduk high school te lai CM bangla bula peaceful demonstration nei kan pungkhawm mek ani a ken hiu hi sarkar lakalung oi lova tat engemaw aborok thalo chhawpchhuah kan ni lova ei sarkar hian kan hmak khongai takin romin rial sak thina chuti lai ro chuan aduk high school kum tam tak kum somthum chuang lo ni to te hi tuna hian a school somthum emaw chau school za som ni tangin provincialise tum ni in kan lo hria hei hi keini chuan hun rei tak kan lo hmaa kan lo beisei ve to ani wangin voina hian kan vaya kan len theina turin powa to relax mangin sarkar hi mi ngai na thiam se ti hi kan nge na ni a voina hian lung oi lowa kal khom kan ni lowa sarkara ai ngai tlom takin ngin na kan siama chumi wang helai mun na rong kal khom kan ni nè soi bello ka du chu politics lamrong kaya in be na hi a om na sa le in country a ni zan thleng pon ti khan be na kan to ka youtubers tu te ma thu dik tok lo mangin kan minister thleng pon thu dik tok lo an fita poi kan ti hle ba tin ti lai voin nia po CM bangla bula kan dinga peaceful demonstration kan nei lai mekin CM luhchhuah tur ang hial ten thu dik tok lo in min puanga khatiang ang kha khongai takin isim phak ang u dot manga in be hi kan du lo thu dikin hre du ni chuan ron lut ro u kan hne na ron sei ula ni zana play card ka siam lain tuna in post YouTube an post si kan hmudai to chuti lai chuan engma kan le final lo voina kan agenda tur po hi soi kan le nei lo kan tuna hian kan poll member ti zo tula enge agenda ti zo tula soi tur pon le nei mang lawang heti laia ani lo lowa demand ang zong te in soi ang chi te politics du tu ang zong ti hi chu zirtir tu kan nia thu dik zirtir tu lama kan tan thin kan khongai takin youtuber chon thu dik ki puang hram teu ti kha kan soi kai ve du ni e nia ni zan khan kan PR press release kan siam te le tlem zong siam that ang chi kha CM atangin cabinet state minister thlengin atam zok te kan pe veka copy tin heta hian chiang takin om kha khongai takin lo en ula chiang takin en chuan tilai hmuna khan thu dik chu om ni ti kha mi hre sak don nia CM luhchhuah turang zong te khan thu thanga oma thu dik lo ani ni zana dar kwa chhawvela CM bangla tangin cabinet minister te lekha hi kan pe vek to a voinia hian kan peaceful demonstration nei tur te le thil tu lang te kan fit to ni hian social media eng modara keini hi politics bola milman antum ania keini chuan party politics engma kan be chan lova tin holeng vela party khoi tang moin funding huang tin min soya keini hi pol indin thar tur chau kan nia khoi tang main fan kan hulova dran kan hulova ai voina po school akal khom te tangin cheng zalinga kan in khon ve lai chau ania kan chel ve na tur
khoi trăng mai in party trăng mai in fan kan hmulo ti kha voda ha ka han sei du bokani e ale an sei bel vele lok ka du chu social media sang sanga YouTube pa te Facebook le hun dang danga voini local khom te hi kan CM bangla le CM office te luhchhuah tum ang khan the dar kan nia ten minister luhchhuah tum ang don tho te diklo tak taka thuleng wa kha kan huwa mu shom kan ti khop mai he thili kan tum po ni lawa CM hi luhchhuah kan tum reng lo luhchhuah chi po ni lo security hi apai tu tu ka luhchhuah kan tum lo chu wang chuan kan luhchhuah kan tum lo wangin le voini apo mu thei kan in rin lo wangin ni zana kan le khapoi mo te kan PR te kan le khapoi mo zong zong hi CM ha hian kan lo thelu vek to ni chu wang chuan CM hi luhchhuah tum kan ni lawa peaceful taka voini hian adok high school te provincialise min hlan ve ngei na tur hian voini local khom ve mai chau kan ni chu wang chuan khatiang anga thudik lawan the dar kha poi kan tia thudik kan on tar langa ni CM hi luhchhuah tum kan ni lawa luhchhuah tum ni la ni zana khan lekha kan pe ni alawang ni zana CM te cabinet minister te le minister of state then khatte kan lekha poi mo kan application kan deal na hi kan lo pelo vek to ni amaro chu voine hian council of ministers thutkhom ani dona vain tilayan kalkonga kan du na te kan lo then theina turin poster nen placard te tarin hian kan lung oilo na kan du na te kan lo lan tir mai chu ni e kan soi bel lenga hetilaya kan du na te thuzia kalo tar manga kan tarlan nuwa hian chan mari oi me hola hian tilai zirtir tu local khom school somkua vela tang local khom kan dia duang ro chuan a chop chil de une ka ven kan kim theilonga mi zatam takaro chumpung khom tura kanin beisei kan kalzel dan Tute sarkara kan du na te engtinge kan thlen zelang ti te chu kan ngei to kan ringa agenda zong zong ro chu la soite porem lawanga chan maru oi me hola hetilai kan pun khom zo hian consultation meeting nei turin kan chukha ang chu committee na la relang chu thil soilok the ni lo committee na tu lang zelin ro manaten siam mga hmaa la tura ngayang Provincialise
Dawhkan चालू nomor okil bagian. Oh, konten oh apa? Ê! Dawhkan đầu tiên lúc đâu? Nhìn thật con gì?